Mihring rilru leh huan. James Salen chuan mihring rilru hi huan ang a ni a ti a. Huan neituin huanah chi tha a tu chuan ra tha a rah a, chi chhia a tu chuan chi chhia a rah thin. Huan neituin huanah chi tha tu mah se, A huan uluk taka enkawl loh chuan a tu tel ve lo hnim hling nei ho kha a rawn ṭo va. Chung hnim hling nei ho kha an lo ṭhang lian a, a chi ṭha turte kha a lo dip a, a ṭhen a lo dip ral a, a ṭhen a lo dip hlum a, a ṭhen dip tu karah a chi turte kha lo ṭhang lianin lo sei lian mah se, sawmnawi takin hrisel lo takin an lo ṭhang lian a. Rah chhuah mah se a rah hrisel tak a chhuah ngai lo va, rah chhia, rah hrisel lo, rah sawmnawi a chhuah thin. Tichuan huan neitu pain hnim hling nei te kha a hun laiin a pawt phawi lo va, a thlawh fai lo chuan a lo buk a, a lo lian a, a lo buk a, zung a lo kai nghet a, tifai a duh hunah pawh zung a lo kai nghet tawh vangin awlsam takin a tifai thei lo thin, a harsa tawh thin. Chuvang chuan khang hnim hling nei ho kha an puitlin hmain zung kai nghet hmain Tifai chuan tifai awlsam a pawhhawi zung zung thei a ni. Mihring rilru pawh hi chutiang bawk chu a ni a. He rilrua positive chi a awm a, negative chi a awm a. Positive chi kha kan tuh that chuan positive rah a rah a, negative chi kan tuh chuan negative rah a rah thin. Chutiang bawk chuan he Rilru huan ah hian huan enkawltuin uluk taka enkawl lo chuan negativity chu a lo puitling a, a lo sei lian a, positivity chu a lo dip a, a then a lo dip ral a, a then a lo dip hlum a, a then dip tu karah positivity kha lo sei lianin lo chawr chhuak mahse sawngnawi takin a lo chawr chhuak thin a, rah sawngnawi tak a chhuah thin. Tichuan, rah sawngnawi taka chhuah vang khan thil tha tih chu a duh. Positivity chu nei. Thil tha tam tak a hria, a ti duh. Mahse, a sawngnawi avangin a ti thei lo. A chhan chu amah khan chakna a nei lo va. A sawngnawi tlat avangin a hrisel lo vangin. Chumi a hrisel lo vangin a positivity chu A sawmnawi avangin tunlai natna depression leh anxiety pawh hneh dan a hria a hneh thei lo, tih dan a hria a ti thei lo. Chuvangin he rilru han hi uluk takin enkawl ang aw. Kan mit a hmuh te, kan beng a hriat ten leh kan environment atang ten negativity a rawn lut zung zung a, positivity pawh a rawn lut. Mahse, negativity chu a hun laia kan hlawi lo chuan, kan pawhphawi lo chuan, a niang anga kan luh tir chuan nakinah a lo sei a lo thang lian anga, a buk a lo lian anga, zung a lo kai nghet anga, siam that kan duh anga, thlawhfai kan duh hunah, pawhphawi kan duh hunah kan ti thei tawh lo vang a. Pawhphawi a lo harsa tawh anga chuan chu zung a lo kai nghet tawh vang kha. Chuvangin a hun laiin e hei chu tha lo, hei chu nakinah min tina tu tu tur, min dip ral tu tur a ni tih hriain a hun lai khan kha negativity kha i piawt phawi zung zung ila, i hlawi zung zung ila, i thlawhfai zung zung ang aw. Tichuan positivity chi kha Diptu nei lovin awlsam takin zalen takin a lo thang lian ang a, hrisel takin a lo thang lian ang a, ra hrisel a lo chhuah ang a. Tichuan, ra a lo hrisel chuan thil tha tih kan duh te pawh kan ti thei ang a, tunlai natna lar em em, psychological problem tam tak, anxiety, depression te pawh hi awlsam takin kan nei mai dawn a ni. Chuvangin, he thinlung, he rilru huana hi, Uluk takin i enkawl ang u.